LPS kun thok huang clear tu te chibai ule wai hi zone ni som ania he kabula hen dola fel tak oma chumi den chuan Dawnfawh chungchang hi chip che zokin kanin kom don ani abik takin aizola phei chuan kan eina sa a chuan kum sang ni som ni vela tang khan tui thil tui phal thar te po kan han to to chuan phun sang sanga ser chi zol pui lama te ma mit lama po darla ka te po tam tak ni kum ma sa te po khan dang lon thar ani chu ti rual chuan tlom zokin kho chak lama tang te ala ron lu reng bok sia thar hun a in ang thup maya non chang te anei lek lek ani a kor sing cha tak tuam tu nei ma se lo a hun chuan lo angaya lo atang hian ni tam tak a dai le thei lawa a che mai ani ze nei zo ka kalpui hi a cha kom em maya nula la dem ru ti bethlem veng chak ani hian candy te jelly te ice cream te tin mai pol sweet ang chi ang te po khan alo siam thiama min sil dona tin kan phelanga kan siam chin ngal dona ni dula te ru ti ma sain puan chui lam te po khai boi puing ka sia school pui ko na khan i do te po ka ron lu ta khata khani lo omem tu na han jezria kan in son i kimi PC party office opposite a kyan mo kan in son phe ai yan zo ka te ru ti find ko tor cho kan ti ve decorate hi ke ma hen ka tin na sa ke ma line di tak zo kan ni ta a chan ka kat boka ka kat sa hi a three an om ta tu na hian he institution han din te kan ril ru ka pathianin kan damang remati ni chuan mo ai lian zo phe khok thlengin kan khoi decoration kama puan thui thiam bek thui thiam chu tam tak kan omanga enge idang lambik na handmade thi kan dang lambik nan ta ni bek te po i khol chuan lo thui thei te me ma se po hand stitch mangin kan thui pum chen kuta thui nge handmade nge hi chu angai san pun ngai changa to po to thei deu abikin mizorama hi chuanin kan langai sang wak lawa ram danga mo nam dang hian an ngai sang an ngam to thon po kan thon na sa khoi angai thon thui tuna hian manipura hian mun hia kan thon mo arunachal lampang te shillong ti te chang chuanin USA ti po thleng ve tin chu ba ka mani injir pe hi poi mo ti mani in ken zir na sa idea thar te lo omta khanga khan kamut pui thelo ka thowa ka wat le nge ta kan ti a chuan adanga te kan siam ma kan ti khan minan lo du ve zel ta ti khan idea thar hi lo om ve zung zung ma mani hi tai ma khi ngai ve shim ka tia khala ma kan kal thui tuk do na chon Dawnfawh ti hian kan don chap chuak ta he kan siam dang lam do na ni he ti ringu ti chuan thar hun ai nang thup sia irilu lo ha pui ve thin mi he ilo ve na chan kan hain biak po na san kha an han thar tam lutuk a chia tam mo an han pai ka chok kha an ha man nen kan chut khan a ui om ka ti ni chu pum khat lek po lo chia se a ui om ka ti pui ni chu mo chuanin ke ma lo sha dana cham pum khata po hian jelly te candy te kan siam ta ice cream te a juice te pon lo thei ta khang ang khap an pai kha i han siam dang lam se chuan sum chang thei dor ni ta ni chung chu ka lo ve lut tu ka chu wang chuan nya khanga chang ron chwa ka ani an paya khan a troi to te kha chu siam tlak chung lo to tlak lo a troi na chan kha chu an nga alu tu ka shal na tur an nga lo ta kha wanga chia khan ta ni khata tak khan siam dang lam ta se troi man lawin che man lawin ati theyang ka ring tun lai chuanin YouTube te kan hmang changkai ta khanga chang te po khanin in zir zau zel the ni ta kan da chatrei thei dan tur ber ang te kha a zir ve thei ve kan ni tun le tu na hian eng angin nge siam tai la sal kal niang juice te po hian kan siam an du khop me mo tuna a chen chu he nge hash milatai pangchi ang ho mo tuna kinan salted kan ti ta atlum al ang khana chuak ni me ya chuan chu lo chuan a plain ang te pon thei ta candy te he Turkish delight kan ti ang chi ang mo jelly ang chi a te hian a siam thei ta ni chuan du liuk liak ang te jelly chuan he tuna te kinan candy he sweet pa ngai ang tak tak te hian a siam thei nya chu tur chuan kan soi tel do lok pakhat chu taimak na te inzir pe na china kan soi ang khan in chiar zau pe te mo in en zau pe te hi ngai ve a market hi chu alung ngai thak lo ka ti khatia siam dang lam khan mo isiam to thine siam to thine a shal te pok lo shal ve nwal to ti me ang ka siam hi chuanin
cái mà ni ấy tour po hi kan chẳng mèo lâu kan sal ral deu zel ni packaging te ting ai ti a packet na tour hi chu kan nei chato khop me mo heng bazar vela hian te sang hi lo tam ve to khop me kha ka chu kan du dan ni zerin me a man ra ka chu lei tur om vek he a bol lo chu tawem tàu là về he tu na chini te kan lo mang ta chung qua in chung kan nei ang mo tam tak te po lo ngai lo ta ma lo thum sa boka chuan du le enge zun thum nei ho te ta na e tur kan du chuan sugar free te kan mang ta khang kha chu ma sit le min apa nga en tàu deuh ta mo a bol lo hi chu a tàu lo cheng za po tling lo te a om ve tin preserve tur hi chu tlem chan la to ve dewa ma se man chung rei ta mo thungana kan sai phelanga mu to kan pai ve ka ngem hi kan her noi do na mi ni ta ang tin don fo tu na thei lak ngai rengem ala tel den i mo hi grinder a te kan her ta chan kan thlifim le amu hi chu he a fe te nen han kal sang mei ta a tui film kha lo chwa khang kha du le a tui film langa kha ju sang tur pon kan preserve anga budla kan da theita chuan tuna tikinan frozen ang te po han ti theina heng ho hi kan chansa a heng kan chansa ting ti hi tuna zipo sa kan da ta deep freezer a kan da a rei tak cha in mo om the ani chu tiang te chuan candy ang chi soi le chin la tiang kan siam khan shal chu kal ber no pagin an du amo tin thil chalo te om lem lo chan a tui na hi abo lem lo ani chu amarim khala nam vek thawa flavor tur ang chi hey watermelon flavor ang chi ang arim han tak tura tak le zwal kan tu chuan pol tur te po om ta le tur he jj store ti ang chi ang ho te mo teng yang lampang baking door ang hian om chuan ani le tu na hian kan siam chin do na ni enge kan siam ma sak ber chinang du le jelly hi ti chini lamo pathum vel chu kan siam manang a chitum vel chu achan chu pakhat chuan chung khan het adang kha lo ti man ta ana hi hau tak lem lo ni chu a sor hi a hau tak ber tur chu ni meita chu ti ni lo chuan sor to sa tui kan nei kha chuan a siam chung a rei lo ti zung zung thei tu na mi ang vel hi zathum man vel ta zathum ai tam de chuak thei ngam thei lu tu achan chu juice mo atlang puin zani in kan shal chinta ice cream te chu som panga som ni te lo ni ta achan chu cream te kan la pol le wang khan mo tuna jelly hi ka pek china pek khat thi cheng za tin kan shal ta pum khat zathum mana hi chuanin sang khat thi chu achuak deuh tlang pui chu kan don fo thar tu te hen boi pui don ta se injir bel bia ngai ma harangem ashan pa hanjir na tur hi chu mi zawra ma chan kan la nei lo ta tuna soile soinu mani injir zau pe temo he youtube ting te ma aman jangkai thei ni chu engkim ma omani chu a recipe zong zong te an ron tilang vek chinta khang ka voi khat mei en lovin voi ni voi thum mei pon ni lo voi tam tak en se an thiam em mang tin chu ba ka an ron soi nge raw materials ang chi teng te kha an soi thiam lo ni pon khang youtube pan en like khan an ron ti a recipe ang teng te kha lo chin chha se ti khan he nga le tur om vek ta ni chu ba ka Dawnfawh hi mi zo hianin nge kan thar tam ngai to in kan tam lo ka tia mo a that na lampang tlem han soi kan du chu tak satan khwa lo luma tun la ya chuan dehydrate te hi hlom em ta tui ringot ni lo hian Dawnfawh te po hi na sataila kha kan taksa tan kha na chata ni iron te lo om ta potassium te lo om ta kha tak satan na chatur vek Dawnfawh teng te hian min ti tar har thei ta chung teng te chu tam ta ila energy drink kan in chin ai khan heng hi inila a chafe zok ti Dawnfawh te thei hai te po kha a chareng ta ni tin skin care me chetan bi tlaw pakhat cha kan soi du chu skin care kan ngai poi mo ta tun la ya chuan Dawnfawh tui teng te hi hanky a te hian kan cha ta ti khan mai hey sheet marks kan man ang chi ang khan mo skin care a te man thei ta ni von tan hian la chalut to ka ke ma chan takin ka sha chu ma ani tak chu tu na hian kan han siam do na a bol lo tle man ni anga tlem gas chuan ngai ve do na tu chuan ngai ve hir bela chuan a ti bel chu nga re ngam rei lo ve zin nei re mi
azir hebi tiang ho tak ki chu a shan pain ka zir lem lo mo baking hi ka zira hei pi tluang lian ni ka zir na kan soi me nga pi tluang lian ni puwai veng anu pui kha tui khwa tlang kha ani tuna han hei min lo om lo santa chu pi tluang lian ni bi ka hian mi zo nu a hianin ani ang tluki an tam hi ka ring lo ni a chan chu enga tinge ka ti chan baking min zir tira pickle siam te min zir tira baking a si khan heng ho khoi dan tur ang chi teng te hi min shil ta ni thu in chan king practically ka ti chen tian min shil vela ina ka ho ka su ting hal ta chuwang chan baking kan ti achang khan heng hi a in kai noi vek har salo chunga chang chan baking materials khan heng ho hi siam thei vek pon thui thalen ro pui lu to kin do ri nei box se in dai lo le do na pon thui lo ta la ma ni ei tho chu chung ei tho chu hu pur lo ben hu pur lo ve ba ka ke ma han nuam ka ti shim shim ei siam te mo thil han siam neu neu ang chi ho hi quan thui pa ten kan ti le lop lop china ti khan alo in swan chungin kan zuk thui le loka ti khan mo chuwang chan tai mak chuan tuna po ka khoi man lo wang khanin ama aka thon da teng ti kha ka thon ta lo ringot ta mo ti hian anni chan lak tur mundanga mian she chang lo ti khan i hun all part time ma han khoi zo hon pui nei ngang si lo me ka nei chang hi chang ka khoi thaw mo ka nei tam lo ema chung ko ei tur ti vel bak ang hi chu han shal tur em le sa tam kha hau tak ve dewa tle ma pui tu nei te ngai tuna apuma anda a chat ma ai chan juice kan siam ta zung zung sela chuanin preserve me se chan deep freezer vela te porei takada thei lok don ta an ma ni tan khan he achia apuma anda renga a chat zung zung ai chuan ti khan sor zung zung se an ta na chazok ring ol sam de ber tur ani sim sim ma to sor ha ni ma ka office vela hei tia kan han siam ti hian bur som te chumo office pakhata te zo ti khan lan diesel ta bur khat jani khan te tar za nge bur khata chun liter khat a phurom hle mai ole kan la thar zel don sia kan in ti mu a africa no te maduri te khateng variety ka kan ram nei lung he ngai em ma kan lui pui kam deu i kai chon thattakin a chin thei vek to ni chu tiang khop chon kan tam alo mila kan in ti mu na sa chu ti ro chon soi le soi nu a thar honen an miau wangin kilometer a lo lu adan ngot thei si lo wa chu tiang ve chu ni a lam zon lama khian Dawnfawh cheng tu te association an oma secretary hi chungnunga ania kan thian pa a thlam nge ya te po cho kan han fak to a nuam em mai kum tin mai hian a boi pui ngat mai a kumin sa ni somni pali pa hen pum sing khat vel chu e tharani chon mi dangin sang sari te sang riat ti khan nga em mai a ani kum ma sa pe ka chuan ani po hian a ti troi ve nual mai a mun nge ya kan siam lai hi an no te ne an lon em dona chung chu kan an siam anga enga nge kan chu don kha kan lak thai lawa chu kan an thlir ho lok don ani nung lama min on chon tu hi pu chung nunga lam zo Dawnfawh secretary kha ani ya Dawnfawh an thar tam em a bar lama tang te ka char lama tang ten ron lu to om ve bok si a tlang sang an on thar ve boka dalak lama on thara bung mun lama on thara long tlai lama thar boka an Dawnfawh hi a tam de uleka a choi pai te pon nei ta nual mai ni a pum sala ei top ni lo de hian ti dan oma nga ti te po hi ru oma chung te ngai to na a kala kal ve thin lai chuan nulak fet em mai te ru ati chu mi chuan mi ron phone ani eng tina mo pui ka du ani a juice te candy te mo sweet te ice cream te siam the hi tam em a ai lok zok le om nei zok in pai mai lo in siam dan om ani ka sil du ni atia chu lam zo lam ka sil boka ro man na kan han siam tlang ta ati hian voina helaya hian Dawnfawh atanga thil siam thei sang chitam tak oma kha chini khat bel chu voina hian nula te ruati izara ti hian lam zol lam Dawnfawh thar tu te ngai khan an siam thiam ta hi anol puya lai sia tir chu ni lo ma se thil the ni ti kha kanan mu chuak ta ni a thil phalin a fel khop hian ka sia angai to na an mizowa a selfies lo le hian ka sia ama hian puan thui kara part time in tiang hian
alo ti chim shuma Calcutta te thona mark liana te Dawnfawh pum khata chang hian ai lok zok a chuak thei ni ti chu alo chiat na rei to chu ama hian alo kalpui reng to maro chu du sak takin a thil thiam a khat hian ingredients zong kha a hrit phal ta vek maya jam tui deuh mai aron siam chuak ta ni hei hi Dawnfawh rim anam sia a thum tui ma Dawnfawh thum na zong kha ta hen akala tin chini angrang deuh kha tle man tel ve chu sugar free ni box sia chang tho pa kan han ta ni tu na hen jam ta a tui mai hei no pangin mi zo no pang e ta se tui ti lawat om mia lawang thil phur om takani he te po hi avar pai mai tu thin kan pai reng thin a kha ti hian a slice a chu an chun ku a heng te po hi mai pol sui kan ti ang mai khan sui tui tak mai a man tak mai a khan ala chu le thei do na chu tiang anga thiam e thil phal mai thiam thil bidang han thil phal kan han nei hi alo bang ma son na thal kan han muwa pu chung nu ngate lamzol Dawnfawh society secretary nge kha ani hi ni ya a thal nem ber kha ni ya pu chung nu hei voina kan thil boi pui hi enge ni nuamin tiam phu na thara pe chawem kan phur hei anuam khop mai kan Dawnfawh tihral tur ho kha ti hian thil tui lai tak mai thil tui deuh mai a han chan chua don an dia ite ro ti hi fak om khop mai a sui lo the lo ani za la hian hei ma son na ra bi thar kan rap mek su ni he kan lom khop mai ma ba kan nga ta khop mai a ma chop ni mom deuh kan nei ta hian za ra kan damanga han tianga na kum lama te Dawnfawh tam tak kan thar le the chuan a pum sal mai lo a heti zonga mala ka hi kan ril ruwa om lian ta deuh ma zo kan ni ani tak chu ole bai se de sang tak nen mi zo mi pui te thil tui nai phai ramachanga kan mu phak chok ne kan siat thil chan pang tak no la te ruat ki hi chuan ala zir tir le mai do na thil lim om takani ti kha kan saitel ve le sim do ani kha kan han siam zova kan e china tui maya he ho ne hianin in chok koi nuai tu la ka lo nga ya karon mu man che lo tin nge khalai bu chan lai tak kha hi a takitian kin kherang ye o hi kan vil ta chuan a hring hi helai hi mai pol sui ta kan du wang khan kan da chata ni hetlai ko hring hi kan pe hi grinder a kan hair som ta chuan I kan filter le ta a fe te amu te tiang ho kha tel lovin a tui film kha kan la chuak ta khanga tang khan ani kan cham chuan a pol tur neu ang chi ho kha ti khan kan pol ta an Dawnfawh hi chu a thlum tha ema a fresh a he a mel po moi ni chu he a ko neu ang te kha om lo ta mo a thar tha ta heng anga hi chuan a tui te tam ta a chuak thata chuan a fe te tam lo ta chuan chu chini tel vak ngai lo khan ama hi thlum tha tui tam kha poi mo ni mai te lo a tui tam tha noi ni he mi he phun deuh hi ek ma lon tel to lo tel to lo kan filter vek ka o a tui fi ma local ta mo chuan kha candy kan han siam ta a tin jelly ada tha dei thei ngam i siam to sa kha hing mai thei chi ni tu na kan siam to sa kha chu a che to lo wang tu na kan siam candy te jelly te anga I chan preserve vak ngai lo po hian a tha ve rang a tha rei chuan ice cream po kha siam ta to ra chuan tu na te kinan ice cream chu siam dan chu atlang lon chu kan shede vek anga khang ang khan adang lam chang lo tin a she se la no pang tan po ready made kan le ai chuan nu te po hianin siam sak peila kan fa te tan a she sel jok de ni chu dora kan le ai chuan tin nge sum tam tak kan safe don ni so a chan chu a pum khata po han chuak nem lu tu ka mo chuwang chan poisa kha kan save cheu thei don ani chu bol lo kha chi exam nge ni re ai dang lo no yam in ang lo tu na te kinan in he de ka soyang corn flour te pom man thei ta a chuan
ka start te mo tiang khan tin achat lo na tur he vinegar tlem te po du le for vela poi lo ta mo che achat thar nan ang chi tur te pon chanin a flavor tur ang chi ho khachu he bakery baking products war ang chi ho hian an nei watermelon flavor te du chuanin tuna te kinan watermelon alo tuya khanin limes te po kha a flavor ka apol theita ti khan rim chini in polin mo tui de rim tui de ten chuak theita ni chu juice a khan man le theita items pakhata khan at tur tak khachut chikni pani pathum vel ba ka omlo man to ek mam lawa omlo e o mun le muna ti don ta se thing tlang kha tiang khan an ti ve dan tur lai khan kala boi tho tho ni a juice tal khan mo tu khan nya I khang ang khamo a sorna tur khol hi ul samte in mizo patan hian siam chok thei ni chu thing mang pon mo chuan tuna te kina limbu siam limbu tui sorna tur te po an siam meita ul samdim ka tiang khan a tui hi bucket ta lo do ang chi ang tiang tur te khan ti theita chuan chu ani chuan bel lian tham deuh lek te an nei chuan an chuang zung thei an ni chuan than ten lo neya thama mei chem na te lo om ta rem chang o chuan so ve lo chuan mo a hing ma tin chu ba ka fai tha se mo an man ro man kha a fai that lo chuan a hing ma ni chu a chema a thalai an lak ang chia po khan hemi hetlai a sir hi kan munga tiang hi tiang te po hi a chhum hi lo chema se helai hi alalak thei chuan heng hi mai pol sweet kan ti anga khan tur khan aman thei chinaya che ang khan mo unless mang thei dona apum khan an lo zone lo ni chu a lo chema se a chen lai khamo I a chung lo tok po ni se helai an la lak thei chuan suma la chang thei tho kan pai mai a ko ra hi poisa chan tir thei thei ka lo ui chin tia ka kalpa I mi pai na he mi e na tyang cha chadeu lek heng chu he a chung an thar tha em ta a sir pan deu zok ta sir cha chadeu lek ka mu phei chuan ka I thei lo to ka char lek chin nge food color te ne na siam dang lama preserve chuan tuna te kinan cake decoration nan te mo ti tuna entinge niang chocolate chips ang deuh khan tiang te khan man thei kumina chuan zone ni so mania rem lam tana kum thara ta no in bo sai tu voi ni mi hi lo zir char char om se in zir thiam no na san tu om lo du le an sha thiam lo te chu min lo zot se la mo pakhat min zo mia lo kan soi du chu mo I mizo te hian ke mani thar mizo ram chuak ang hi ngai san na chang kan she lo ni chu hi ka ve lut tuka tuna ke ma puan chui kan ni ta kan chui aya chede khamo cheng sang khazan hi in an leita ni te khinan ke nin an le an cha aya chade khan kan lo thui chuak ta sang khazan hi khati vela nan ti tlat ta ni khatyang cha khan ke mani thar hi ngai lu ila ngai sang ila ka ti mi zo hian hi kan thar chu angai ka tia tin thei lampang e hi war tai la hi tyang te po hi midang kan va help na angzel khan ni chu ata thar tu te mo ka tyang khan chung vel chu ni poi mo khop mai ni mai chung chang ai chon kan har thara poi mo poi tra soi ve phau thina tomato tlom zo po ni se helai kan thar organic zo ki ile ang u in lut sakang u kan ti thina ni ti ro chuan nge nam upa kan la ni lo wa nge nam lem tak kan ni ti poi sai tai la kan ta zat riu mai je la helai chu tlom zo te kan lo mer che chan zo te kan ti le thina mo ama lo chu asoi lam chu kan dei dong vak don chuang lo ti te kan sai tel do unom le mai kha kan an en zela mai po swit tu ra ivel te po kan mua kha tak kha chu voin chuan kan siam man don lo ani mo man don lo ni shana kan siam iti kwa kha nge om je chun ko de chek kha nakina chini te ne na kan han ti huna chunga lut thatorin khami kan chun kwak sa kha achia na tur tuna namdang hi chuan chinai ten mangta chia nan zan khwa in anja ke mani hi chuan vinegar kan mangta chuan kan chia char chara kha zan khwa in kan chia atu ka kan sil fai dewin chuan tin khan chini tui te nen kan chuang ta
chan da ro le kha ni me ya ol sam lut tu khang kha chamo I asian par khang anga a om to chuan preserve rangai lowa pek ngal zung zung theita kan peka ti khan kan shal me ya pek khat som nga man te chu ei chung a lo rei me a lo nya an tu le me ti khan da tui chuan mo tuna te kinan khatia angkha a aya tui tura kan du chuanin chini kan chuan na a khan enge bong nutte hei powder ang chi te pol theita mo ti khan ati tui le em ta khang khan mo tuna hei ramdanga changa lo lut eng ti ka changa siam nge po shat lo kan lo ei duak ai chuan hetiang mi zoina kan siam chwa hingai luila a she se zo hei thalai le khathiam kan tam em kumtin sang tel matric kan pa sa bia kan pa sa em kan pa sa tho tu sai lo mi chuang kan tam em ngei tho engma hi chu ka vei reng thin kong hi tam them tam the hi chu mi tum ro mi dang lambik ni te nga ya tin chu ba ka na reng reng hi ka ngai poi mo deuh chu na nya mo om lo eng po thokila na nya mo om lo om mai ai chuan cheng som po thok chwa kila po wan nei tlang an tiang deuh khan mo tho chwa nei lo chu aza om thei lo ni chu tur chuan ni kan rama nam dang an lo lu ta tho tur an mu chel enga tinge kan be zo tlangwal ten tho tur an shat lo mo mei cha po ni se chu wang chuan in heng kan soi le soi nu Dawnfawh te thil dang achang pon mi ti lo ang hi zong ni la food item si sang chang khatam chu e le in hi a lok do berin ke sha ke ma ngai dana shelo ni te hi zak loila mo midang te po hi ai zo zung zung ni la hi department na te po ti khan engma hi na nyam om lo chu wang chanin le kha thiam tan phei chuanin enge anin char zawanga shat bel tur tam tak ke ni na kan shat lo tam tak po shat tur an nei zo kang garing chu wang chuanin eng po hi thok she loila sarkar hian min boy pui vek cheng don lo chuwang chuanin ke mani kut nge din chwa tum kha apoi mo ka tia thil pakhat kan soi bel zok du chu ramdanga changin mani a kan chan ti an lo zina chuan an nu pui te mo an chung te ta tur thil hon tur khan du ta ni made in Mizoram ti chuang nge khan du ta awang lut tu kan hi chu khang kha chuwang chan enga tinge namdang po in Mizoram siam nge Mizoram achang kal nge kha honan du ngoi ang atien mo mal po kan nei lo ra chuwang cha ka veilu tu khan kan West Court Tree Tour pakhata khanin hei labela khan te ratifying ko tour made in Mizoram ti khan ka siam tir ta an hon ta ni kha an ngai lulut tu ka than la min ron thon na tyang khan mo an chan ti khan an lo ngai hlut sak em le ngala ti khan anin ti the ni chu an chan te jinga khan made in Mizoram ti swang nge kha anin ti thei pui ni chu wang chuan mi thiam le nge mi tam tak tu na ke aya hei inzir zau zok te thiam zok te pon Mizoram hi ming hi nge antinge yang choi sang ila ka ti pon ta se souvenir lam te po te ro lo ngai event te e kan kwal lian kwal tha khum beu kan pe te chei kan a ti le no bu ta engma Mizoram kut suwa hum ho tu engma lo re tourist tan hen mo chan sa tam khala ma khan ti tu lo tam te kha kan sei du ole Italian kan ngai sang em che hele ba po han kala super ni don ti ka ria chu ti ro chuan azirtir tur point ngai tenan om chuan loi hong tu la ka ngai ya ei pon thuina ni mo eng ko nga po ai kal le jel na tu la du sang na sang bet te kan la che Mizorama huan loram nei tu te mason na bel cha tur le mamo chi sang sang thop chha sak tur che in agrico innovation chu dor pui veng thara dor thein an omta manra le khol quality chaber ber chi sang sang ate ber achanga alian ber thlangin le thein a oma
organic damdoi le thai vitamin chi sang sang le thein kan kol reng boke chu mai ni lo greenhouse peptides chi sang sang kan neya ripening chamber le AI enabled solar cold rooms engtiklai po in kan siam sak thei boke I hwan lo ram mason na le enkol nana imamo chikim kol tu agrico innovation D2 dorpui veng thar Vivacon Road near Mizoram Scholarship Board Office Shatiang Dutan phone number 0389 2346413 an biak thei renge